thil mak chui sen lo bilar rem tluangi lalpa min mu tir HIV positive dan na chang kum sang ni kuma ni khat chu ka thian nu mi hlim thei deuh main an vega nu pakhat dam lo thlathum zet khuma mu to eng mai thei to lo cher em mai ma se inen tir du mi lo om thu mi ron thrila eng tia ti chi nge ni ang ron tia chunu chuan bibila rem tluangi ne na kal ka du ama kal tlangin dam na ka changa tia aron tia ma se ama chu khoi che chi zia zang ani si lo a hing ma asam chu a phiar pheng thlat to khui tu mai chuan me kol vek chu aul samjok to nge yang thila ei lo na rei to wangin a cher le maya ru lir ni ringot an khuwa chu aizola tanga kem somthum vela la ni sia ama chu motor anon phurta khuma kan han mut chu min pui ta tamjok chu anin thiar film ta sang sanga arim chere ani a pasalanu pitar chuan pirem kan monu hi asual zia chu heti khopian na rei to doctor akal du mi alawani chu min ti ha to zia chu ati bora tong trai na ka man lai chuan athisena nan na om thu lalpan min khria tir ta tlat maya khovela na ti dam thailo hrik chu athisen zama alo om suwa lalpan min mu tira makka tilutuka achung ten an khriat ka hlau sia ka han a men zo chu engpo ni se vain bual phot ro atita a in thlang na tur ka thom hnu nei angang chu ka pe a bathroom a chuan ka valut ve ta ithisen a thiang hlim lo ni kha I hriam ka vati se a amit tui chu dan rual lovin na tlazung zunga bathroom a chuan kan ti duna ka va bual pa chuan ka pi ka chanchin hi ngun takin min lo ngai thlak sak ro atia a ming lali ti ringot hi ka han ta langa manipur lammi ka nia no pan line ka nu le pan thia ka chung te na tangin school ka kala min tira thei le maya kan ram chu lo buai ta thut maya chi le chi in thirna wangin in le lo in hal saka mitam takan thata ni khat chu palai mel ka muta an lo leng thut mai sia kan kho then om hausa tak mai an nia dan rual lovin minron beta sia ka du dana piang an zom zel mai sia keila pathian hne na kalo in tiam tuangin pasal ka nei huna dan khatna minron petuma saper pasala ka nei ang kalo ti boxi reilo te in nei chu kan pe felan tamaya kan in nei atanga kum khatna chuan nasa takin dam lo ta thi in a ya thi hlirin a luak boka naw thasari mi ka pai mek boka wangin kamang ang hle thin a chung ten zan khat po min men chok du si lo keila in adam vele mai tura ka ngaya ni khat chu voi tam tak thia a luak nu chuan he thu hi mitui tla chungin min khilta lali min ngai dam ro ka dam rei pui don lo cha ka kal trep to ka tlei ro lai tanga number 4 edik kania fopamal kania ka chung ten min duat lutuka poisa ka dila piang min pe a tu ni ka thlengta chi tha mi alova ka om ka chung ten an phal lova chu wangin chi tha tak tha theina turin engkim uine lovin ka nei cha ka thisena za h3 kan effect to a ka thi huna po ka nu le pa ten an dam chungin an chomang che lali min ngai dam ro nang point h3 ki pai ve nge yang min ngai dam ro atimol mola karil ruan nge mai kan pani chuan kan top duna be dong chiang kher mai kalung phu hi ain thum ron tluka kalano pangsi kamang ang hle mai tisuan dam doina omreng chu thain ka hretalowa atu ka chuan in lama inen kol tur chuan kan chuak ta kan pa nu le pa te chuan an huana kan omna turan lo siam sa veka kan pa thi huna aruang nam thlang na tur thlan chu aloin lai sa boka kan ei tur chu khoya ma kal ngai lovin an lo da vek boka kan pa luak thi te chu ka kutin ka hui mai thina zan ni vel chau kan riak man tia kan pa chuan min boral santa a thlan turan lai sa chuan an nam thata karil ru na top thelo heti taka kan pa a chung ten an thin thrik na chan chu a thisen zonga thisen tha om to lawan tia wangin kayan lawni ti chuan kan chanchin ria piangin min thin thrika keipo chuan fapat tak mai ka neya ka thisen an te suan kan pa na na kalokai fel ve der to ti narsten min thil chuan be sei tur awang hle manga ang tak sitani ti chuan rama buai zual zela wang le keipo mi tam takin min thin rika ni ti ka hria ta wangin omanuam talawa mizorama kan lo pem ta re thei tak chungin
mau tuai te khora ei zonga kan nu fa kan lain tuna kan pa hian ti luina vo petamin hruai wangin kan ei ta kan na chuan ka taksa khosik re theiloin min chen chil tareng mai sia doctor ai nen tirila katisen result an hrianga in chung ka lu len phal don lo ti ka hria ta wang le ka fa pa nen wak vai le mai tur kan ni don wangin in entir ka ngam ngang lo ni tin min hrila amit tuet la zoya ka khoi lu tuk chuan ka kuwa lalpan ti tamang che ka theina zong in idam na turin lalpa ka dilang lungai su pathian rin ngam phot chuan ithisen chu thiang hlim vekang idam ma chu tlaiwarin lalpa ka awang ka tiama che ka ti ta top maya ka khongai hle mai ama po chu a har sot maya ka bual zo chuan in lama a famasa zok hruaya ron kal le tur chuan ka tia ka ho tir ta ti chuan a fa te panhi hruai chuan a chu lang chen kan in om tur chuan an lo le ta mi pa ve ni boka kan chang chele maya engma ten na nei mi alovin kan khuma kan ngutira kan ei anga piang an nu fa chuan an eya ama mangai tu le adam na nge tura tan pui tu bula a om boka a tha muangin a mel te chu nitin a tha sota ru kol ringa tomo ti tur khop kha ti samoi na in haron tuam ve ta boka nu mel thata ka lo ni reng maya nitin santinin adam nan ka tong traya dam lo dang lo kol zong ka tong trai zowa ama chu ama saberin thinlung le ti tak zetin pathian ka ausak thina ka chung te hena po lom phu soi tur tam tak ka nei age ve nu fa hun rei tak tho thei to lo duang po fa te an kol tha thei lo dam lo mel khiat ngai po ni lo pathian mangai na wang chawa kan mangaya kan en kol chu ka chung te po an fak om ka ti lo thei lo ti chuan kar thum na alo ve chuan pilali po ataksa lo chak so ve ta reta ataksa na rik huat thala tak mai chu lalpana ti thi vek hun ngak lel takin nasa takin lalpa kan au thina ka tong trai na salu tukhi ka ril te atram roi thina ni ti chuan nasa taka lalpa kan dil nuwa chuan athisen test thei to ni thu ka tong ta thlat maya kan veng tlangwal lab technician chu kawin thisen test tur kan nei nia min lo pan them ka tia ani chu tlom ngain rei lo te a lo langa syringe 5 ml angai ni o pirematia ani mo kan in chiu ngai si lova bazar puya han leile te ngai to na ni chu ka tia lalpan ka instrument bom in pek dam lo te ta na ka man thin chu fa en turin karil ruwa lo lang ta thlat maya ti chuan pintana kala pota na polythene chu ka vala a chunga chuan syringe 5 ml chu alo om reng maya makka tilu tuk chu ka tre thota ti chuan pilali thisen chu lata laboratoria en fia tur chuan atu ka chuan tlangwal chuan pirem nimina ka thisen la kha mihring thisen wa ang lo ve a duk dum veka ka thian ten mihring thisen ani lowang I thisen lo la khi ran thisen ani lo mo antia la tharo antia karon la thale don ron tia lali thisen chu aron la thale ta kan zam bun viu maya lalipo amang ang top khok to buka tong trai te athiam ve to buka ama ka chuan tong trai dan engma thiam lowa zirtir ve ka ngaya anat na wangin a zo to a aril ru mang zo to ni ti chuan lali thisen chu voi nian lang nu chuan pathian hne na na satakin ka tong trai a ril tram vong khopin pathian ka au thina ani po akoto pa tang poka chang che chungin thei ang angin tong trai ve thin thisen min te sak tu chuan tlai khat chu miron tlo hole ta pirem I thian nu thisen result kha chu e kan doctorin keiman a result pirem chu naktuk tlai dar thuma phone in miron bi se ka lo khil mai anga ron tia tanana du hle mai atuk tlai dar thum thlen hlan chu ngak lel boxi hupur boxi chuan kan ngak ta ti chuan atuk tlai dar thum thlen ma chuan chongein thei to pin kan tong trai le a dar thuma chi chuan phone number min pe ka chuan ka han beta doctor chuan kapi inaw thisen ka amak khop mai mihring thisen po ni lo mo kan ti hiala test sikrang thungin kan han tesa kan rin hlel te lul nen engma nan na trik kan mulo wa han tia phone atang chuan kan hallelujah tak maya ka phone ken lai chuang tik lai nge ka lo pai po ka reman lo kan lom lu tuk chu kan in kuwa lalpa chu fakin umro se lalpa kan lome ivaro puyem thisen thiang lim lo te ti thiang lim tu kan fakache kan tia loma wangin kan treta chel chula keipo ke jinga lain karina alo tlaniam mana tin lalipo kha atak sanan rim kha are towa athisen ante sung hian athisen bal tleng fai vek turin lalpa zanria sakramen ka itira
chumi nu chuan adam na kan puang to reng renga doctor o ka nge ya athisen ti thiang him ani to ni ti kha fia ve kan du hrim hrim ani lalpa hi chu avan tak em kan rin ngama kan nga ngam phot chuan kan mang an na min chan hi a in pe reng ani ti hi kan hre fo thina kanan mei serin na anga lal isu kan rin tlatangai sia lalpa davida fapa mi khongai ro tia kan au mol mol chuan mei chia irin na na se mai i duang takini chunga om ro se lal isu na tiang khan isu hi kan chau chuak fo thin turani ole ngai thatu song song te tun tuma ta chung khati kha lo ni le ta like le subscribe lam het lo song song te khan min me sak le effect turin kan som chewani e hundanga thunga inom tak tak nen kan lo kir le don nia in za vain hun man nuam vek ule